nautilem rang hi soitur tam hle maya mi tam tak chuan nautilem te po hi an ngai nan lo pha hle ni ma se heti la hian Brazil ram chunga cheng mi pakhat Henry Quest chuan hetiang nautilem rang nia ngai te chu alei khom thina heng nautilem danglam tak tak te hi an tik sopa tang chun lei khomin nautilem mel rap om tak tak te chu ala khom thina ni tun malama ala riat ngai lo thom danglam tak tak te chu heng nautilem mak tak tak ala khom wang hinimo a hreta fo maya zan kha chu a thom hriat na lampang chu a phone camera chuan lo recordin chuta thil lo record fu chu ramhoi film ami ang mai ani athom hriat na lampang avalut chu nautelem rap omzet mai hnunga hian eng thilumoni lo chelai hi awa hmuwa a hlau em awang chuan lupo chu avalut nai ngam to lova eng thil nge ni ti hi a fin fiak ngam to lovani a hlau bokaniang hemizan hian a thian ti na chuan a riak chuak taringot mai ani atuk jinglama a in an vachek le chuan he nautelem rap omzet mai hi chu ada na ngaya chi chuan alo la oma ma se he nautelem hnunga thil rap omzet mai lo lang kha chu mu tur a om to lovani mitam tak chuan a ma zan deuh tang towa thoma lo hriat fo chu heng nautelem thla eng thilemani tak hian atan na nautelem atang chuan ron chu atumani chu an ringa khatia nautelem rap omzet mai hnunga aron lan ta ka chuan atan na boma tang chuan aron chuak ta nia ngain Henry Quest ama che in a chen ni na hian a cheng to lawani ti chu an rin dan ani tlang puyani a thil ton hi I ton ni tang se ila cheng zui zel nga mangim le nu pakhat Prentice Warren an ti hian an ina chuan security camera hi akama he thilati na chan hi zan lama awi chet dan vel endi kadu wangani ma se hen security camera hian thil danglam tak mai chu lo recordin chuta thil lo record chuan ati hlau tak zetani Prentice Warren ni le chung ta chu tui tak chuan an mu hil towa jinglam dar ni le ti vel ani towa an security camera chuan he thil danglam zet mai hi a lo record fu ta ni atir chuan thil om dan chu apa ngai vek ni chu na hriata chuta lai chu ron eng zokin a ui mu hi lai chu aron hoi tang hra ngal maya room le lampang kongkhar chu ama chon ron in hongin chuta tang chuan thil dang tak mai ti hriat tak mai hi aron dak chuak ta maya rap om takani he mai dang tak mai hi apil lu le deuh chi tia chuan pian te tak te mai no pang tia vel tur hi thim deuh tak hian aron lang theya he thila bo le deuh chi tia chuan a hma a lo lang to mai dang tak mai kha aron lang le zoka chuta lai chu aron eng le zok mai boka mi then khat te chuan camera clear chani te chuan ringa then khat te chuan lai teng ina asiam satlia ani te chuan an ngai boka chiti rualin thil ron om dan kha thil pa ngai chu a ang chi lo dewani kha thil mu chiang em tu chu an ui kha niya hen chen ina hian thla lampang thil aron che ani thei mai angem le thil hlum tam tak kan ti te hi an hmalama an hmu ai mai in an hmu chia si lo an hnung lampanga lo om an camera ina alo lak fu te hi ani du tlang pui le ngala kumin mar sang ni som ni panga khan tiktok mang tu pakhat hanna jiu ke an ti chuan thil danglam tak mai hi a live stream lai chuan atong tlat maya hanai hian a hnung lampanga thil thleng chu a hmu in a hreve hauk lawa ma se ama lo follow tu lo en mek tu te chuan ron hmu in hanai chu an ron hrila Digo que me parezco a Dua Lipa.
Pero desde que me corté el cabello siento que me parezco muchísimo menos a Dua Lipa. Y es que muchísima gente me dice que me parezco a la Dua Lipa del 2018 más o menos, que tiene como el cabello cortito. Y me puse a ver fotos y nada que ver. O sea, ella se ve increíble, tenía el cabello súper bonito y yo parezco... No sé, o sea... Que... Anung lampang, tuk verdar thalampon lampang atang chuan, tu ti po hrit lo, mel rap zet mai hian, hanai chu aron en reng lai hi alo lang theya. Ani la hian thil tlang hi hremi lo chuan, him em chuan, a follower te chu alo la chet pui zuya. Hanai hian paranormal lampang thil, eng thil ma, a channel lama hian ala post ngai mi lo maya, hemi wang hian mitam tak chuan, hemi zana a thil ton po hi a tak takani chu an ring nget bur mai ani. Uluk takin he thil hi han en taila ngai nat na reng reng anei hau lovani. Northern India, Uttar Pradesh muna khuan tlang chi pakhata sandstone kulanti mai Gwalior Fort anti hi a oma. He kul hi 5th century hunlai dei mi to khani in he muna hian tourist te chu an Hlauhawm thin na sa hle maya an soidan chuan he kul hi India ram chunga mun rang sa ber pakhat anga soyania. He kula zeltam tharau te chuan he kul hi an la chu asan lo ni ten an soya. He mun tlo tu tam tak te chuan zeltang Hlauhawm ni om takte an hriat thin thu te an soya. He zel hi he kul nuaya hi ni in mitam tak chuan zeltang Hlauhawm te chu an la hrefo thin ani. November sang hi som paruk dei to khan Amit Kumar le a thianu pakhat chuan he kul ro pui zet mai hi tlo in chuta chuan ti pal thil thu in he thil Hlauhawm zet mai hi an lo record fuwa. निशान है चमका दौड़ के अब तो नहीं हटा दी होंगी नीचे लैंड ये भी पड़ी है निशानियां भी दिख रही हैं हाँ एक मिनट रुकिए ना क्या हुआ? अरे एक मिनट रुक क्या? अरे रुको ना बता रहा हूँ बोल तो सही क्या हुआ? रुक तो सही अरे रुको एक मिनट अरे रुको ना एक मिनट वीडियो बंद कर दूँ Amit Kumar hian a thiannu lampang chu vala in a thiannu hnung lampanga hian engthil nge ti po hriat theilo mi hring ni si ma se pian dum vek hi avala fuwa. A hmu mai lo wang chuan a camera hi an her kuala ma se amit sira awa hmuwa a camera an her le chuan kha thil kha mu tur alo to mi lovani rang tak chuan an omna bul le chevel te chu an enkwal ngal zunga ma se kha thil dum angkha mu tur alo to mi lovani. He Gwalior kul hi a rang tia an lo sei fo thin alo ni to nen Amit Kumar tena an thil lo lak fu po hi helai hmuna tla rang tia an soi chu ani ngei melani. TikToker pakhat killer pizian KP inti hian zan khat chu a webcam setting vel chu khoin camera chi rang chuan thla te chuin la kuala heti lai hian he thil dang lam tak mai hi alo record fu tatlat maya. Oh my god, I just found out you can connect your camera to your computer that doesn't have a webcam and you can use your phone as a camera. Okay, so I was on the photo booth app. I was just like, okay, let me play around with it. I haven't used this in forever. And oh my god, I'm scared. I was taking the photos, whatever. And I was looking back at them and I saw that there's this black line and it's because my cabinet opened a little bit. And I went to the next one and I don't even know why this is like lit up back here. You know, this is like the thermal photo thing and it's like lit up, so I kept going to the next one and I swear I freaked out because one, I don't know how it opened, but two, I swear that's like a face right there. Like it's literally like I don't understand like what that could be. Like it's literally a face and I'm like I'm freaking out right now. And the next one, like the computer started glitching, so it took, I don't know what this is, and then I took a photo. When I realized, it just like snapped a photo automatically. But I swear and I've already checked
I checked my whole apartment. And this, I don't. This. I thought maybe it was up this because this is black up here, but it was on the second shelf. Like it was not up. It was right here, and there's nothing that looks anything remotely like that. Like it's so. I don't understand. Anung lampang kampot kong karchu ama chun rot in hongin achung lampang atang chuan mai ti hriat tak hian kepi hi arun en tamaya ani po hian vamu in arap hle maya anuwa athil mu na lai kong karvel chuan ena ma seng thil ma chu achunga chuan alo omle tlat lo he thil hi athil ton zinga pakhat ve chau mai alo lani eng thil dang nge ton in en le teang. So it's 3 o'clock in the morning again right now. The water in my tub turning on and off and on and off. It's going on for a few minutes. I'm gonna go see what's going on. It's been going on for a few minutes now. Badroom tui chu ama a in onin ain off le thina en fe tur chuan avakala ma seng thil ma chu va mulo tui chu offin kampot kong khar chu ama chuan arun in soi hlok maya heti lai hian badroom pon lampanga no pakhat hi chuata chuan arun tlaribol mai boka kepi po hian a chena apartment chu a hrang ngei ni chuan a ring het bur to mai ni kepi hian thil chi hrang chu ala ton chun som zela azan mulai te hi ataksa mun rang ate chuan hamna hnu mani om tak te chu lo omin alo tukle thua mai thina heng te wang hian arum rang a chuan camera te chu akam kul ta thua maya zan khat chu jinglam dar thumatanga darli in karvela hian heng thil te hi arun thlenga. Room kong khar pakhat chu ama chuan arun in honga chuta kepi realization lai chu arun pot thla a kepi hi ala har chen lo wang chuan realization tol thla chu an pot chhole a chuta ahma ang tho khan eng thil ma mu thei chuang si lo chuan realization lai chu arun pot thla lai in kepi chu arun har chiang ta a mu thei si lo chuan kepi hi akhuma tang chuan anuk thlatamaya rap takane he chena apartmenta thla hian kepi chu a zom sot viau ni turani thil thleng chu a zual tul maya.
Holy shit, did I just get that on camera? sawar kong khar le lama chuan hlim thladum tak mai pakhat hi alo lang theia hlau le man mo tak chuan a thil hmu na lai chu an honga ma seng thil ma la chu alo le tlat lo angai thalovin ati hlau hle ni a zan le a phei chuan thil thleng chuan zual lampang chu alapan le ta deuh maya tiamu thil hlan hian a chena pat mena thla chuan a bung ro chi hrang te chu lo ti thla in zingdar thum vel chuan kepi chu arun hara chura dvd chu mu thei chi lo thla chuan chuata chuan ron pei thla in kepi chuan chhar chun tuma ma se thla chuan rang tak chuan a lo the sona a hlau lu tuk chu bedroom atang chuan tlan chu tumin kong khar pui lampang chu pana ma se kong khar la chu arun le in khar zui chuta a khum lama chuan thom hre in ava hoi phei chu a khum lu bula hian var vek pian sang tak mai hi alo ding zun maya a hlau lu tuk chu bathroom a chuan tlan lu tumin bathroom kong khar la chu he thil var hian aron lati khar zui ni turani aron lai in khar le zui a hlau lu tuk chu eng tin emo pon lama chuan tlan chuakin chumi zan chu a chung te chen na lama chuan ariak chuak taringot mai ane kepi hi chu ni taila he ina hian ka cheng le to hau lawang le